Vawiina he kan coaching class tan thei tura rawn enroll te zawng zawngin zavaiin chibai kan buk cheu a. Tukina kan program hman hi a simple nangin a ropui ka ti, a lawmawm khawp mai. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, vawiin hi February ni 26, 2026 a ni a. Tun tum kan topic ah chuan kan hriat theuh angin zpm kalphung thar mipui sorkar kan ti a. Sorkar inrelbawlna kawng hrang hrangah system change a thleng zel a. Sawiselna tam tak karah Minister rualte thil tha tih kawngah an intlansiak nasa hle a. Chutiang chuan intihsiakna tha hlen chhuah ngei tumin an ministry-ah an tui tlang em em theuh mai a, han fak bik tur chuang pawh an awm lo a ni. Chutih mek lai chuan famkim lohna khawvela cheng kan nih avangin mi famkim an ni bik lo a, sawisel ngaihna lai te, phaina lai te, panna lai te an nei theuh a ni. Chu chu mihring nuna tel tlat leh bet tlat a ni a. Aw leh eng pawh chu ni se, tun tumah chuan Professor Lalnilawma, Punitea, Minister of State chet dan hian ka rilru a khawih em em mai a. A bial chhung zirlai Civil Service coaching kal tur te chu a mawhphurhna liau liau ah ngaiin a sponsor a ni tih te nimin lamah kan hria a. A ropui ka tiin Professor dik tak zirna pawimawh zia hria a, a bial chhung zirlai te tawng mawi lo ni lo se, mi harsa te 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 pawh an ni thei e. A enga pawh chu ni se, sum leh pai hlut zia hretu vek kan ni a, a tel lo chuan zirlai a nih ngawt theih lo a. Accountable Minister a nihna a rawn nem nghet hle in ka hria a, a lawmawm ka ti tak zet zet a ni. Awle, i lo ngaithla teh ang. Troy bial chhung zirlai te, Civil Service coaching kal tur te, mla Professor Nitea'n sponsor tih a ni a. Hei hi zpm Thalai Headquarters an Instagram ah post a ni a, social media hrang hrangah thehdarh a ni bawk a ni. I lo ngaithla ang. Troy bialtu mla Professor Lalnilawma, Minister of State chuan a bial chhunga zirlai 21, Civil Service coaching kal turte chu a sponsor a. Vawiin ni 25 thla hnih 2026 chhun khan a office-ah coaching an kalna tur senso a hlan. Professor Lalnilawma hi Tlanglian Academy Aizawl nen thawk hoin a bial chhungah bialtu mla in Bachelor zirlai leh zir chhuak tawh Civil Service coaching kal duhte a sponsor dawn thu leh dil dan tur vel tihdarh a ni. A dil te zing atangin Tlanglian Academy chuan inelna buatsaihin mla sponsor tur mi 21 te hi an thlang chhuak. Mi 21 te hian Tlanglian Academy ah hian coaching an kal dawn a ti a ni. Vawiina sponsor pawisa hlanna inkhawmah Professor Lalnilawma chuan coaching kal tur te chu hlawhtling ngei turin theihtawp chhuah turin a fuih a. Bialtu mla a nih angin an mamawhna ah leh an hlawhtlin theihna tur kawng a nih dawn chuan entik lai pawhin a inhawn reng thu a sawi. Professor Lalnilawma chuan bialtu mla ka nihna angin bialtu mla ka nihna angin theihtawp keimahni lamah chuan kan chhuah a, kan rawn chhuah zel dawn. A hlawhtlinna tak tak chu nangmahniah a innghat dawn a, chuvang chuan tih tak zetin theihtawpin lo tang turin ka ngen a che u. Tun hi a bul tanna chauh a ni. Troy bial chhunga zirlai taima leh tih tak zeta lehkha zir tumte tan chuan hma kan la zel dawn, a ti. Vawiina he kan coaching class tan thei tura rawn enroll te zawng zawngin zavaiin chibai kan buk cheu a. Tukina kan program hman hi a simple nangin a ropui ka ti, a lawmawm khawp mai. Tih tak zet a titute tan chauh hianin hlawhtlinna hi a awm a ni tih hi kan sawi uar leh duh hmasa a ni. Local khawm te a course kan lak dan tur kha kan sawi zawr zawr ang a, hmasain hemi Tlangpian Academy tih hi online learning platform ang kha a ni a, application base kha a ni a. Lo kal khawm zawng zawng te, programme neitute leh kan Minister te leh staff te inzavai chungah Tlanglian Academy hmingin lawmthu kan sawi thei tawp kan chhuah ho zel dawn nia, ti zawng kha ni rawh se. Awle, khami chin kha a ni a, a ropuiin ngaihthlak a nuam a, a man hla tak zet zet bawk a ni. Kan sawi tak angin Assembly Session 2026 tan nia Governor speech ah khan zpm sorkar hi accountable, responsibility, efficiency sorkar an nihna kha a rawn pho lang a. Heng uat kuat chhuah te hi Assembly House a hman tur a ni lo a, House pawnah a taka hman chhuah tur a ni. Rintlak mawhphurhna la ngam leh hlen chhuaktu ni turin tun tum Assembly Session 2026 hman mekah Punite hian a takin zirlaite hmangin a rawn inpho chhuak thei ta a, a ropui ka ti tak zet a, zirlaite leh an nu leh pate tan a thlamuan thlak tur zia leh tin, zirlai lo la awm leh zel tur tan pawh motivation tha tak a ni ngei ang. Kan ram leh hnam chhan chhuak zel tur chuan zirna hi a pawimawh filawr tawp mai a ni a. Chutianga zirna ngai pawimawh ram hruaitu kan nei hi ram pum huap pawhin a thlamuan thlak tak zet bawk a ni. Kan Minister te hnathawh ropui tak tak hi social media khawlaiah vawrh darh a ni thin a, a lo chhiar thin tam tak an awm lai hian a chhiar lo pawh tam tak an awm ve tho a. Heng te vang hian ram hruaitute hnathawh ropui tak tak hi mi tam tak hriat lohin a tham ral chawk a. A chhiar lo ten an lo ngaihthlak duh ve takin tiin channel te kan buatsaih ve ta tawp mai a nia. Chutiang chuan Puni te hnathawh ropui tak pawh hi a la chhiar lo ten an lo hriat ve atan tiin Pu TC Lalthansiama Riangvawn Hreichawi chuan thahnem ngai takin heti hian a rawn comment a. Professor Lalnilawma hi mla a nih hma khan a chanchin thui tak hre lem lo mah ila, mla a nih hnu hian mi bik a nih zia chiang takin a rawn lang chho zel a. Professor a nihna hi bial chhung mai ni lo, ram pum huap pawhin kan la chhawr tangkai dawn chauh niin a lang. Hetia en mai chuan fing tak angin lang lo mah se, en thuak chuan a tha thuak a, en chet chet ila a tha chet chet an ti ang chi. Belhchian dawl tak leh tawngkam chhep sual duh ngai lo. Thil nihna dik tak huaisen taka puang ngam. Chutih rual chuan midang thinlung hliam hlau tak mi a ni. A bial chhung hmalakna chu lo dah tha ta ila, a department chanpualah ringawt pawh hian a theihna a seng nasa hle mai a. Zoramin a hriat reng tawh tur hmalakna lian tham buaipuiin department te nen theihtawp an chhuah mek a ni. Mi chak leh remhria, a hun leh a hmun thliar thiam tak, mi incheng vawng tak mai leh amah dawrtute tana nel awm tak, hna chungchangah ni se fimkhur taka engkim kalpui thin mi, Remchang lo a nih chuan sawi hreh ngai lo. Beisei tur awm leh awm loah thudik sawi mai thin mi a ni. A hmaa chhuak tawh chu fel taka kalpui mai chi. Midang hriat thiamna ngah tak mai a nihna hian tute pawhin biak nuam an tih vek a rinawm. Minister zingah chuan dawrtu ngah pawl tak a niin office a thut dawn niah chuan nghaktu pawh an thahnem thin hle reng a ni. Famkim bik lo a nihna te, hrekim vek lo a nihna te leh tisual thei reng a nihna hmuhsaktu tan chuan han duh khawp lohna emaw han sawisel chiam tur amahah hian hmuh tur a awm lo a ni. Fiamthu hunah chuan fiamthu duh ve tak mai, inti thutak run ang chi a ni lem lo a, thutak hunah chuan khun khan taka insiam rem nghal zung zung thei mi a nihna hian mi chunga leng ni bik lo mah se, Pa ropui ve tak mai a nihna a pho lang chiang hle a ni. Mi rethei ber leh mahni inzahpui thin mi i nih chuan Punite hi rawn dawr ve la, engkimah i confi vek emaw i ti ngei ang. Ani chuan hmelah a en lo va, thuamhnawah a en ngai lo bawk a. Eng ang mi pawh ni se biak that duh bik leh biak chhiat bik a nei ve ngai lo. Nalh leh zahawm taka inchei chunga amah dawrtute aiin Hmel en reng reng pawha chuti lua lo te leh kut hnathawktu ten an dawr hian nuam a ti zawk emaw ni tih mai turin a inhawng nghal em em zel mai a ni. Mahni inrin tawkna min siamsaktu kan awm nia kan inhriatna thlengin amah dawra hmaichhana inhmuh hi chuan kan kal lam aiin kan hawng lam hi chu kan danglam em em zel mai a ni. Kalphung tharah hian mi bik thlang chhuak dawn ta se top five ah chuan a lang pha ngei ang le a rawn ti ta daih mai. A ropui tak zet zet a ni. Pu TC Lalthansiama chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. A bengvar thlak tak zet zet bawk e.